Choi lungo pasal tha sang vunga then som thum pangana ziak tu ms rote reng von trai choi nanglal duam mani chan to galung oina muzo lo le midang thil chu sak duwa annun polak sak du pa chiang takin kamita hian min en ro ka zo na chamin chang lo ni ngat zongin pial rali nai thiale ti thum chak pa hian sang vunga chuan laldar ku nga chu achuk bi run maya chuti tak maya ama za lo tu le ne so taka tong khum tu palian throlzet mai le thisen kai nuang mai chu lalduam le chapo dar ku nga chuan chiang takine en ngam ta hau lo maya chan po chang ta lo chuan kun ranin min en ro ka ti che ne lom ni ti le that pa chuan sang vunga chuan dar ku nga chip sama an thing nok maya a thing tu tha chuan ne boka laldar ku nga te ang pate bial mum chin chen tan chuan handol chi ni si lo a kat nak mai renga nga nge ka zo na chekha thata ka min chan du lo ngo ngol ka chue atm ni a let ling zong hen ka so phun mai tur che sin thil ka zo don che a dik takin min chang che sang vunga chuan han ti le mutin laldar ku nge ro chu angoi ngal maya ngai tharo ipasal tha te pan hi ruang an koi te palin aron thlen pui ni khan sial aron kai hoem sang vunga chuan han ti hlukin chang ta che mole ngum khak pa engkim thiat vek kan du zeb lo mai ro lai ora chuan lo ti ve muka laldar ku nga po han khu khar kharin mai cheu chuana nangni loi bol phiang sen ho laka hian engma soi tur ka nei lo heti tak maya ka khuen ron run man hi chu in lam hudon ani ka unau te hi in laka hian an ngoi mai hau lawang ti riang cheu ala ti tan maya ral ku nga thin chuana tur talo e thiana thate te ti to nu po khatia tongan la thangam chu lal po ni se hetiang mi hi ka huat zo takan ni ar tal le hetiang mi tal hian poetok luan lo ve khoi nge kan tal lo nge o tinaron panta chuti tak maya annau te thin rim chu valupa thoma le vunglai te po chuan eng soi ngam bi khak lo le ngoi reng chuan an lo thlir ve dau ringota ngoi te thiana pial rala kan thon liam ma hian thil engemaw tak mu tir ka du ni ti tak maya mang angamin siam hnuwa le hetia akhua ro drama om to hnuwa po ala huai pang viu maya zon chu nei ni hi enro lalteng hengpa tin lai ora chuan dar ku nga fapa u zok chu an chui thing noka angong thi sar chuan achem chun chuk toin ilangoi don nge ifapa hi piara lam tluang dunga ipasal tha te dung thulin ka thon liam don lai ora chuan an tivin ta that maya laldar ku nge ro sa khobiek ang mai hian angoi ngul maya an nu chuan tayapa thilom zia chu soi mai to hetiang kan ni to hi kan du wang ni hau lovin kanom dan hian tlom thu soi to nia tia an pa dara chuan an soi nokin laldar ku ngala chu leilam bi chuan angoi ngul maya mei che thu ni su chak ai sa ni su lo ngoi mai te mi pa kanin biani hi alatiram maka ni e laldar ku nga hi miduam le mani masial takpo ni ma se khokhat lalkha ni ve miu maya engemotaka ngen ruk riau na hi anei lo theilawa baka lal em nun na chu loibol pasal tha te hian anlak ngamarin lo baka a pasal tha te thilron hon chu soyatum i kholo maya chuti rualin laldar ku nga hian thilsiat mai neya heng loibol pasal tha te hi engemoti zong tak chuan buluk riau an nia chungri la thin rim nana sataka wanga thisen chua hre hau lawan ni hi a hrelawani ani chuan khaile lal hnai sai lo pa ka zona chu min chang to ro le tun chia hun ka peng che itlang walte khan an ho tu te pahni ruang anon zon ho rual khan sial anon kai hoem
tin sang vunga chuan an zot non lea amma pasal tha palian tak mai le thisen kai hnuang mai zo na chu se om poina lang du tlat lo han ngoi wangin nawa chu lalte biak dan turem ni inu le pa te ba ka in lalte ngei point nun dan mo en sil ngai lo cheu niang mo in heti wang ani hi poisoi lo khuate po in run tak mai alati vengat maya sang vunga thin chuana tur talawaniang e idu chon soi malek ro ma se in khosial zong hi ka koi ho vek don ani tin nang po dam sen reng tlak ini niau lo hi ti pa chuan a kol nam chuan vai popin chuti rol chuan laldar kung anu pui fanau te ba ka laltuala mi pui om te chu an lo tre thata ma se pheng phekhuat lai zota laldar kung alu le atak sa chu sang nolin thi sen chik puat chung chuan leya hlom nok maya ake chu khong datin kha ichan to kani atira aral kan ni lo tia kan lom lai khan I pasal tha te khan za ngai ni se zong tiang thil hi a thleng lo turania tin aral ku nga chuan chilan chak thata ni kong eng kima athiam lo zokin ka thiam lo ani tia kaman thlam hasak lo na chuan in rem na ngai lova athiam lo zokin ka thiam lo ani ti du hau lova an ngoi tlat si chuan chuan ara thalo le duom lo tak a thlen thin chuta sang vunga chuan ru ngutin athin rim kal tluang lak lo chu ameng a phu to maya nel om na renga nei lo heng ho po hi an nun zu atla ka ni lo an pa dung thulin piral kai ro se ti pa chuan dar kunga fa pa upazok chip sama chuan thamin an phi thing thiro pa piral kai ma hian soidui neem hei ba kun thai nei don lo nia an ti vorai chuan pasal tha khongain minun ro engkim ka soyang kan thiam lo ani khongain min ngai dam sham teu tin laldar kunga fa pa chuan trap chungin ngai damadil tamol mola khatiang le nin he tur si chu atir khan soita che in sual tu khumpona wanga khotlang in an tor sa zia hi isiem valupa thoma chon lo tv thakin thoro ani chuan engkim soiro tin sang vunga chon dar kunga fa pa chu an phi thole lopa thilom zia chu chiang takin an soiro le zep thenemo phat marna lam thuemo ichak chuak ani vai zongin pil rali kai ngalang sang vunga chuan an tiram maka laldar kunga fa panau pangzok chuan zun fep thlau thatin apalu po tan ngam chuan alu chun tan ngam don ani ti chu a chiang sia tham deuh tuak hian thilom zia chu soita nie pasal tha teu kong eng kima kan thiam lo ani khang hun lai khan kan pasal tha rum vutale kuwe te kha tlak lam liam len lang ngo zan khat riak turin an koi te pali nen chuan an kal nge ya ma se atuka an koi te pali chuan pasal tha rum vutale kuwe ruang chu aron zon hota chu ba ka sela hi aron kai hoa chu kapan keiman ka changange tin kan nei ta ni tuna po thatakina oma he thila hian kefa pa hian engma hriat pui ka nei lo tia soilai chuan laldar kunga fapa u zok chu lo au thatin tlang khum ika kha chi bro chu tiang thu chu engwanga chak chu ngai ni aron tv thaka wai nang po hian thil ni phung dik tak chu ze pitum ti na niang mo mai che chuan kha hei hi chan tok tin lai ora chuan dar kunga fapa u pazok chu a ngongan zai bor mai le laltuala omnu naute chu hlavin an lo tre tuara laldar kunga fapalu khaivu chungchuan hei hi en ro misuak sual thudik lo dikemotia trantlat thin mani chanto kalung oina hmuzo lo midang te thil nei owanga mi nun ti chiat po hre lo lu ni hi hetiang mi hi chu tianga ti zel mai tur hi ni
lai ora chuan han tilu lungin ani chuan lalfapa nga nge nang tal chuan thilom zia hril tura loi bual tlanga mi ron tirlo thatakin thilom zia kan lo ron hril ta che ipa le unau pa ba ka in pasal tha te pahnih thil ti idu lo zia thu hi ron thlen ni la chu tiang em hi thleng lo tur ma se ente tuna chuan eng kim hiat lai to in khuwa chu meiwa pa chang me ka heng rong zo zai te hi eng tin ngei ti don ro rel na phong chel tu te hian digna le rin om na kan tla chamania kong eng kima kan rin ber te thil ti dik lo nen lama kan zep puya midang ten rim taka an thora manga nuam sataka in check arbom tum tu te reng chu an thil tin a thin let ve tika chuan nas sataka pai thla kan ni thin valupa thoma chuan an ti chara valupa thu soi chuan laldar kunga fapa chu an ne hle ni turani pasal tha te u kan thiam lo tak zetani tunchina chuan kong eng kima kan phim khur tonge nundan phungpa ngain kan nung tong leilam bi ngar chungle mitui fap chung chuan an tia min an thiam lo na chiang taka anin mu chuan nuwa an thil ti dik lo zong pom chunga sim na thin lung ne na ngai dam dil tu te na chunga chuan za ngai na le khongai na tluan tling moi le duom taka lo lang thin soitong khan an hun lai pasal tharo rum le huai sen tak nun na hlut zia hre chianga tharum aya ngai dam na tho ro pui zia hre chiang tu lalngur liana kei pui pathum ta thal be tanga chuak kha an ni miau maya enga mo chena chuan bulukin han ro rum vio ma se ale lam konga chuan khongai na le lai na kha an thi sena tu telina om ve tlat sia chutia laldar kunga fapa in mitui tla zoi chunga an thil ti suala ngai daman dil ta ka phei chuan rang vunga thin sobul po chu adai ta dewa han ngoi wangin lalfapa inun chu kan zuang ma se tu nuwa chuan ti sual le to suang che in chira sim chuan an ti sual non to ngai lawania loi bual khuwa an nimo khoi khochunga po nun tlom nei hi a thangai mi chedai kilkara mi te thleng phakin ro rela dik tak le thiang hlim takai koi chuange lo chu engma ilal in chunga hen la lu chu chuti ni lo zongin itom na chu a chle donani tin loi bolam hoi hian siam ron lek suang che salpo kan koi don lo chewa dikna le rinom na hi ni kan du ber zok chu hei ipa le unau pa chuan pialan kai ta chu nia an ni po khan thate te kan ti lai khan kan thu oi mai ni se zong tiang hi a thleng lo turania chuti rualin innun tlan nan kasial le in ro hlu te min pe ka ngayang rang vunga chuan han ti charin ole pasal tha tin dar kunga fapa chu tho thara in chung lama chuan lutin an ro nei ang te chu a thul chuan ron choi chuaka ral kunga le lai ora chuan lo ban vatin pasal tha khu ma le phir thanga po chuan an lo pui ngala chumi nu chuan dar kunga ro te chu an kol zala chuan an thun tamol mola tuna chuan kol engin khuapo war chiang ta in kang bang khuvung chu zing thi phim chuan a chem kual chiaya kang dur la chu chem leng chumin kholaya chuan ruanga let pheng phunga zolbuk chunga ni se ruang kang rim hui vunga chumi tu kol eng zet zong changpui khuate tan chuan eng tika ma an theng hil to lo tur sernung lian tak ain tran ta ni eng poni se changpui khotlang mi pui teu he thila hian min dem reng su he thil hi in pasal tha te panhi ba ka in lalpa chau chuania tin valupa thoma chuan thilom zian soidap dapa chutia chiang taka changpui khuaten thilom zian han hriat ta ka chuan soimai tur po hrelovin an kun tlok mai hei in khuwa chu ti hian ram chu ni ta der maya
in thei danin in lo in buai pui to mai niang chu rod ram vek cheu mai la in laka kan thin rim na hian du tok chin nei don chuang lo ma se chu em chu thleng su se heti china hian kan du to kanga tun china chuan phim khur tong cheu valupa thoma chuan han tile bau bawin putar pakhat chu aron ding chuaka pasal tha thil pakhat chia ka soi ve thengem an ti chuan valupa thoma chuan e khai kapu idu chun soita che tia lo chan chuan chu putar chuan thokan la halin ao chuan thian khara ni e loibol pasal tha teu in soi zong kha adikani kongeng kima kan thiam love kan zamin that fai leng lo hi kan lom tak zeta pasal tha dik tak te ziani in che dan hi keini zong mani tura seng kan niangin kan hun ton me ka hian eng soi thei kan ni lo lungoi taka kan pom thiam ngai don ani ti zong soin athule ngala kan pasal tha sang vunga sial chu tuna hian kan dua arang lamin ron la rau valupa thoman an ti le lau chuan laldar kunga fapa chu thole tharin pau palam to pakhat chu an bek bor sara chu pa chu bungat ngatin naupang pakhat nen chuan chualam daya man mo takin an tlan ngala khaile nauteu keini lam hi enge kan chin le tin valupa thoma chuan pasal tha khu ma chuan mel zawa ku thom keini lam chu kan thae nun chan kanom lo hlawa liam te nawe ro chu kan nei ve nek neke amai ro chu zon ngai em po kanom lo ve tin pasal tha khu ma chuan lo changa khai avalo mom em engpo ni se khami te nga pa khan kan ral tha lu te hi kan la ka ngai don ani chuti rualin lamhla kal tur te kan nia an chi vun hi kan hlep mai don nia valupa thoman an ti le chuan loi bol wal rol te chu che sungin an ral tha te lu vun chu an chi virtelin anan hlep ngawa helai hian kan kar tla lo kange chi vun hle ti hi kan pi le pu te hun laia an lo chin thin tak takania tuna kan thon thuina soita kan khan lamhla chuan milu han a ho te kha thilrit sak mai ni wangin an luvun kha an chi virtelin an hlep thina kan soifia khar du na chan po an chi virtel han ti khan chi viratel lo chuan mi pakhat lua po khan engemaw zat hle thlak theni chu wangin mi pam ham deuh then khat ten lukhata ringot po lutam tak khai angin voini voi thum an hlep theya chung la kain ve nan chuan milu pakhata an chi virtelin an chi vun hi an hlep thina ni tikhana chiangin karinga an ral tha te chi vun an hle zo tanga reilo te a chuan an mi nga te po anon thleng ve ta sang vungan apuza thawa sial pek nge main mule ta chu alom ve hle mai kha nge khani tialo kiai sukin lo lo na se zong in ko sial zong hian an tuar turania alati bal maya ral kunga polom ve hle mai tuna chuan kan du kan muta lo ti ve in khai uiom thamalo ni hi lai ora po chuan an lo ti ve nuwa nauteu kan nga ber lo thlen ta ka chuan kanin zo fel khat boka kalkan siam mai don em ni valupa thoman an ti lung ta ka chuan loi bol wal rol te chu an che sunga ko chualam pan chuan kal nguain chuti line aral kunga chu an ding le data thianteu lokin o ti pa chuan in her vutin kapa miron zuite tin lalin lam chun pan le ta kapa po chuan eng dang soi lawa zui ve mai bokin lalina chuan ngoi rengin an lu ta rapui chung sanga pareng chu ralkunga chuan an dap rukin sarep engemaw zat chuan tham chuaka chuta firel bel chun hong lein kapa khoimo ikol zal kha
han ti supa chumin hu chuan fangfai engemaw zat chuan bun chuakin tikhan kan kal the tin kot chua lampan chuan an thian te min an tlan le nala kot chuan thlen chuan ngoi teu pathom thian paral ke le ka pate kha lalina khan an lut le tlat maya lai oran an ti chuan khai chu ti ni mo ani chuan kan lo nga ka nga ti nia valu pa thoma chuan han ti hlutin ral ku nga le ka pate nga pa chuan kot chua chuan an ding ta karlova ral ku nga le ka pa po lo lang ve ngalin thiana engen ti koi le a pasal tha ber nga ngai nom tak chu lai ora chuan lo ti hlukin ele kan savun ipa kan thun tur kan la koi zok mole ral ku nga chuan nui tho chung hian an ti lu nga an nui dar mai khaile pasal tha ral ku nga ten ron thlen chuan kalkan siam mai don em ni kan kalna tur hi a hlaro pui mai sia kan thleng thui man lo palange valu pa thoma chuan han ti le lungin an wang kholoi bo lampan chuan phur takin kalan siam ta sangvunga po duber muti taka a lim ve hle ni turani sekai chung chuan a kal nui suk mai chuti me klai chuan lalngur lian ale amual ki lu pa te po an pasal tha te chin ngai chang chuan an thu khom zut to maya engama soi pa chuan zun khon tluka engama chang chuan han phu le lut ma se an ril ruking le lama chuan an pasal tha te chin chuan a kap parun renga helkam ne kho sak reng chu hreoman ti deuh nge ni lalngur lian a chu an hui pupa kan pasal tha te chu eng ang takang mo mieng zatin nge nun chana nga eng zat takin hliam turang mo han ti chuak hlolin khai lalpa khuanu zara kan pasal tha te chuan eng man ti lo tura nga yang naktuk lama ni lo chuan zanin lama te chuan tlang an ron thom nge tura nga ila upa khuanga chuan alo ti ve chuara nia lalpa ne na chang tura chuan han ngai phot mai la kan pasal tha sang vunga ten tel khamo avan duai zo ka kan tang ta ni le enge soi thei kan nei chuan kan ni kan ni to mayang chu upa hau chu ma chuan lo ti ve bulin eng po ni se tu na ri chuan an chin chiang taka hriat thei po ni lo chuan kanom nain chen vek mai sia lungoi taka kan nga ri phot mai hi ngai ni lalngur lian a chuan han ti le charin upa te po chuan nia lim takanom phot mai tengu an lo ti ve liama chuti lai chuan loi bol mi sang wal rol te po ne na changama ni kholam panan ni ba ka tu ma hliam na em nei lawan ni boka an chak pur hle mai sang vunga po ase kai churin ai takina kal thadua a thian ten lalmual veng nulaman tur tielo fiam veizuk zukin an hlim pui phian mai aral kungan aral do ho a chuan kan la chang cheber mai ome an ti zau phai chuan valupa thoma meu po in sum harati ve hle mai han nui phu hukin kan ral kunga mai thin hi soitur la hi batro zonin zonga om ang taka phu chuala hi thiam vei phian le ngal atibal bal mai pakam tam lo ti taka sang vunga soitur helo chuan ke suk pain ral kunga chu azong hal thir ve mai ni chutia chun le zan soilawan kalngat taka chuan kara zan hi zet an thang nu atuk zan lai ar khuan ma hret chuan kot chualung do chu anin chir thleng ta sang vungan changpui pasal tharal ngamalu a po anam thet to ni lungdo a chuan mong hungin vaibel zu kan siam sanga nauteu tunari chuan ne na changin kan wang khuwa kan thleng le ta khuanu zang ena wang liao ani engama chen cholna hun kan nei boka pangdama loibol tlang kan thlen le mana vaibel pak tual chungin intruder mai tengo valupa thoma chuan han ti lungin
engemaw chen an chawlh hnu chuan zanlai ar pawh khuang ta valupa thawma chu vaibel e khon thla karpa chuan an khu kharin khaile khotlang kan thawma hun ta kanau nang bo hla chamin tlang han tlir to le sang vunga mel zau pa chuan an tia e khai pathom ente heti zat ke ai u le voitam ra lu khai to pasal than oma a engatia keite lul hian an ni chu kan khal ngotang ni an ni hian bo hla chu cham zo ro se an lo ti ve khau maya kanau bo hla hi du cham ve ngot chi po ni lo chuan u zok po ni maila nang chuan ithil ti ni hril tlatani changpui pasal thalu meu khai tui ni a bo hla chamatlang clear chu iti mak moni vunglai chuan lo ti ve le khavin pasal tha khu ma le phir thanga po chuan an lo tui ni ve chara thiana nang han ti mai te nang phei chu changpui pasal thalu ni ngot khai tui ni a ral ku ngamel zuk pa sang vunga chuan han ti suin ngoi te thiana kha chu soilan chi po ni lo chuan hunin la hrilang chu tuna tan chuan nang mani ti nge ngai ral ku nga chuan lo ti ve tlat mai sia lai ora po chuan nia thiana cham mai te lo ti ve bulin khaile kanau hunin min ngak lo nia valupa thoman an ti le hlut ta ka chuan sang vunga po chuan an hial du ta bik lova ani chuan kan champo niang chu tia tho train asilai chuan hol raka changpui pasal tharal ngamalu chu han phorin lea chuan arap beta ke chu mi thatin khan muala nu nau that si hlange kadove phu ka zu le dang tiang triau kap ti ku nge kadove phu ka zu le triau kap ti kung tiang in tin thlayang dul nak noya chuan an cham fan raya asilai chuan ka puak dotin midang po chuan an silai an lon ve ngal ul mai zinglam bo ruak to an wang khokot chua an pasal tha te bo la cham le tlang tlir thom chuan mimal tin ton mangrama ta chu kai harin an thau sung mai laltua la chuan chu khom supin om tual mei chu mun sang an chepa mi pui chu ari khian an ri hul to mai then khat chuan kot chuan pasal tha te tlang tlir thom chu an lo chhon ve boka khonga kan da tlangwal rol te po zolbu ka tang chuan thau sungin zolbuk tual mei chuan chom eng hlua an thian te thom chu lo chhon ve ulin chutiang bokin lalngur lian apo khuma tang chuan a let thuka banglai sazukia tar asilai chu lain luka sang tang chuan silayan ka puak ve dota lengi te po an lompa te hne na changa lo hoa tlang tlir thoman hriat chuan om ngai na reng an hrelo thul mong an da that ar ke ziak chun hum lum wang to mai ni chuti rualin mitin thin lunga lian ber chu an tanaral beitu an pasal tha te chu dam takin an lo ho tlang lengem ti chu ne na an chan an lom ruala an thin lung kap tu ni chuero thim thu nei na kiana khuawar tika achiang don chau sia paweng vadeu then khaten an pasal tha te chol hal hlavin ko chualam chu aru kapanin cherbelan pulo blopa mase antan omvereng na chi ni lo wangin ngoi reng chuan an hole nala chutia zan khuwa hne na ro pui loma anin chon ul nu chuan khuanu ro rel dan pa ngai te in leilung ron langta apuye noin ko chualam pan chuan an tlan khurum mai lalngur lian hale amual kilu pa te pon man mo hle mai chutiang bokin dar tlei pui le ngur sang pui po ril ruin hrepo mia lo le tum thum hun ve chuan ko chualam an pan dun hloka chuti lain pisi ke ro chu ko chua afa pa bo la cham thom chuan athin lunga thleng zo lo nge ni tapkila tui bur zu hlat chung chuan baibela chok liawa
engemaw chang chuan han phun sepin anui ver mai an khawtlang boruak chuan anuna ti buai phak meu lo ani tuma nun chan om lova dam taka an pasal tharual te an hmule ta chu khawtlang mi puite an valom te reng pasal tha luai zinga meu po han hidai duk chuan anui vur reng maya chuta lengi te chuan an lompa te chu holo ti hriat taka arke ziak lo ban molin rangvunga te ho point ban tun dong hnem naro ralkunga phei chu om ngai na hrelo lek zoka mau theya tuisik le zu tui tling engkul mai chu thli chuakin an wang ko chan wal rual te chu an khabeliam zoi khop chuan nui bok chungin lengi te chuan an lo tul bora ne na changa lo hon ni ba ka nun chan om lova an lo ho tumani boka an hlim kher mai pasal tha kha tuna chuni du beri muta mo tin lalngur liana chuan rangvunga dara chuan an beng thuka rangvunga polo nui ve sukin ani hi lalpa kawi ve mani alo ti ve nuwa khaile hei kan pasal tha te chu ne na changin ro pui takin an lo hole ta chu nia engpo ni se helai chunom rei chi ni lo wangin kho chung lama kalzai kan rel don nia nun chan le hliam pui tur la kanom lova hei lo liama khuanu hual himna amai ro chu kara zantam ria ka kalan ni wangin ralu te po an luvun bak pasal tha te hian an hon lova chuti rualin hei hi ralu pa ngai angai turani ti chuan tuk thuanai khama ralu te hi kan rang lam don nia lalngur liana chuan han ti le lavin mi pui chuan kutan lo beng hlua khaile khochung lama kalzai relang han ti zom le zatin khochung lam pan chuan akal ngal vuta chutia an lalpa bera kalta ka chuan mi pui nu nau te po chuan zui hulin mi rang wal rol te poin ngoi reng chuan an zui ta laltuala chuan khotlang mi pui churi hulin an pasal tha te hne na chuan an thin lunga thlamuan na thu le lom na thu chu soi miau wangin tu main khabbe tu man om lo nau pang tak ngial po an tal kual hle ani lalu ka pui bula miluda na turbi ka an siama chuan an ral tha te luvun chu ananda khoma chuta lalpa ngur liana chuan engemaw han soidap dapin lalngur lian an thu soizo chuan an chin soi turin valupa thoma chuan soma valupa thoma po leika sanga chuan ron chovin an chin te chu alon zong deuh chuan an soya valupa thoman changpui khuate nena anin beidan thiam taka an soi zet zong mi pui chuan ngai noman ti hle ni turani thom beng cheng chu areng an omlo pathoi zang hang leng koe meu po chillem khul chung chuan alo hoi ve dawa valupa thoman an china soizo chuan tuk thonai khama an ralu te sang lam turin phur takin mi pui chun trin darta pasal tharual tero engemaw soin lalina chuan an thu fual lea khaile pasal tha teu ne nain chan mai ba ka panghim takain ron hole hi kavalom tak ma se hei hi kan tom na tura ni ro chu karing hau lova phim khur taka kanom zui zel hi angai karing lalngur liana chuan han ti charin pasal tha le uparwal te po an lo bungat ngata lalpa kan chin te chu ni chin khan kan soi to thova soi vek ngai to lo tura ngai la ma se ni chin khan soi mai ka neya changpui laldar ku ngale afapa chu ngolan chualui tlata wangin an lu kan lak sakta ni baka laldar ku ngaro le silai fung thum kanon hon tela valupa thoma chuan han titlang rongin ral ku ngale vunglai chu an mel zui rala ral ku ngale vunglai po chuan laldar ku ngaro an ate chu chuata chuan an bun chuakin pasal tha khu ma chu an tho thara lalin sum hun thing khon bula silai fung thu man da chu lain lalngur liana ke bula chuan an da ve ngala lalngur liana chuan hoi wangin avai bel khukara chuan an meng shruka
chang pui lal dar ku ngale afapa chuan in point soi tia chiang reng mai lalte laka meu hriam le ka ngai ta chu apoi ka ti pui hle mai an ti deu daya pasal tha teu in ti sual love soi kher lo maula lo thei lo na wangin in ti ni ti po ka chiang te ke la eng po ni se tui bo nuru le thei to lo ang bokin thil chu ani turang ani to enge ma soi thei kan nei chuan le an huang lo turan dai ni mai chu tin ngur lian chuan chuat laia dar ku ngaro le silai phung thuman da te chu an thlek wanga pasal tha teu in chautlang om sia in lama ho dar ri phot mai ngu tu chuan e khama ti tur kan nei khamo ngai thatak khan lo om teun in che thona reng fel lo om ngai lo ve an ti chuan pasal tharul te po thosang sangin in lampan chuan an ho ta hloma tuna chuan changpui khwan runa tangpoin ni engama zat aliam le ta an ralu te sang lama kalrem ro puyan rem ni zet khachu pui mep takani aro pui mangati bak soi ngai na wang vio mai mim ku thla po herliam lek towa tuna chuan loi bol khuate chuan lo thlorun pui po an zo khata pa ho then khat po salian thang buai puin aram lama chuan an liam sanga wang pui bo ruak lo thleng mai to turani wangin bo ruak po nuam tran vio mai pasal tha loi zinga po veng thlang pukai te pa fain saitlak ngo chualama an salian thang en puya somin an kala hemini hian rangvunga te thian za ho chu kuminan thlom hamong bellei ramin kho top na tuiwamita salian be sein an kalvea ma se an be se ang san mu ta lawa chuan zoi nak hian kholam pan chuan an hoa ral ku nga phei chu azoi le hle to mai lo sul ho hun ayat lai hreta ko chuan thena wangin ko chua po mi ring cholan om to meu lova vai bel beng khatan zu zo kalan siam le don lai tak chuan saitlak ngolam ep ko chua thlang kora tang chuan pukai fa patlang a chumhan mo tak hian ron tlan chho buana sangvunga te ho chuan ngai na hriat lo mel zet chuan lo enin anila chuan sangvunga te ho chu tholop chung chuan ron bo ruaka e khai tlanga engthil nge ni ta khati tak mai ron tlan ta tian lo zo chuan tlang ha lutuk chuan a soi mai theitlat lova han tholop hlopin paluai zinga le kapa antiba deu naka engtin moi ti tlanga din hluai pa chuan lai ora chuan han tin ngoi te thian pa han ha dam deuh phot te se sangvunga chuan lo tin khaile tlanga engthil nge ni ta le han soi ro le anti dam thlap chuan tlanga chuan a chil han lem kholin paluai zinga le kapa kha kan thang ok sanghalina beya ke chu khochung lama chin ril turin karon tlan ani beidon mel tak anti tham triak chuan e heule thila fel don tlan lo mai a ti pa chuan rangvunga chu sai ka ngolam pan chuan thanglam kora du thlanghal pur maya lai ora le ral kunga po chuan rang takin an thian pa rangvunga chu an zui ve ngala ole tikhan hemi then chu atop le ta adot le nga lelom khop mai hemi ma chi thena nge ni ka chiang talawa an savun ipan no puara tia kanan chir chholai vel kha a pui hian savun ip ti kha mi paza mo soina mo lo tia za mo soi ra taria wa khan min ngai deuh nge ni miron chua chala ma se kanin ril fian hu chuan an nui za viau maya khatiang chi kha in lo om ve takin nia savun ip phanti khan thildanga savun ip tak va soina lamani lova hemi dul pum soina hi ni maya pumpuya chuan chole chome a sa te poniang chu khangang kha anan no mol thina savun ipake thei tak lo ei treu mayang o ti tong kam te hi an uar viau thina ni chu wangin savun ip ti kha chu za mo soina ni che lawnia
tlema aza mo rong kai deuh zo ka chu avai lo fun ti zong ten an soi ram thina kha kan hriat pol lo nan kan soi fia pa ni chu